Pu Renga, Laisoral, kan kawm leh thei ta e. Tun tum chu Chawngkhum dan tlang huat loh kan ti niang chu. An tlangval lai Pu Zomawi nen an chet nat em em lai te, nula hoina an ensan dan chanchin te, amah avanga a bialnu tlanbo dan chanchin te pawh kan ngaithla chho thei dawn in a lang tlat mai. Lawmawm thin e, an tawnhriat min rawn chawp chu a sak thin a. Pu Reng chibai le. Aw chibai le. Hei inkawmna kan han nei leh thei loh mai a, tun tum chu nangma chanchin hrim hrim ka ngaihthlak a chak awm a kha. E aw le. A lawmawm hle mai a, nena kim thlenga ka chanchin a reh lohna tur thil pakhat a ni ve dawn a. Pu PC maw? Hetianga mi rawn Tih hi ka lawm khawp mai. Nia chanchin sawi tur kei hi lehlamah chuanin han ngaihnawm tak tak tur chu ni lo mai thei a, mahse ngaihnawm mai thei bawk a, mite lo hriatah chuanin chanchin hi ka nei tha ve, ka hmel a tha lo va. Chanchin hmel a tha duh lawm. Ka kan tih vek vek tawh hi hi chu an bei chat ve tho a nia hmeichhia hi. Aw ka ti ang tak kha. Ka hmel chu tha lo. Mahse khang kha han han sawi tan dawn a niang. Ka bul deuh hlek atangin aw. Awle a nia a kei hi nia Nu leh pa kar lo kan ni a, heng laiah chuanin nu leh pa kar lo kha chu an lo ngai hlu teh chiam lo mai a, hmanlai mite kha chuanin kan nu leh kan pa te kha chu hmanlai nun kha an ni mai a, khami avang khanin nupui pasal chungchangah pawh hian lehlamah chuan an lo duh pi viau a. Kan han tlangval chhuak a, hmeichhia te chu ngaihzawn mi te chu kan nei ve a. Tuna ka rawn sawi tur tak phei hi chu ka ngaihzawn em em pawh ni chuang lo va. Mipa te chu intih lak hi kan duh ve hrim hrim a. Aw aw kan zia vek alawm. Aw kan zia vek kha nia. Intih lak nan khan kan tia ka tiat kan eng lo ve kha. Mi huat thu kan sawi lo vang a, mi pawi kan sawi lo vang a. Amah phei chu hei nikum khan a boral daih tawh a, ka thian chumi chu maw? Kan han ka han ti ve kha 88 kumah khan nia. Chuan 87 kum khan kan han inti chho tan kha, kan kal chho kan kal chho kha innei ang kha rawn ti a, e khai nupui nei pawh ka la tin lo a, kan khawsak pawn a la tin lo va ka ti a. Chu chu a nu leh pa te khan an lo hria a, e. Engtinge kan ti ang an ti a, ka kha anni kha UPC a nia keini Baptist kan ni a. Mahse Pathian thu ka awih pawh ni chuang lo va, helai helai taka hi nia mi pawi kan sawi lo vang chu maw ka tih kohhran pawi te sawi lo ila kan tihna chhan a chu. Anni khan an lo hriat khanin rawn inlet la tirhkoh i tang dawn nia. Min ti a. E, chutiang in inneih pawh kan sawi reng reng lo, chutiang lampang ka ngaihtuah lo a ka ti a. An pastor, UPC khan pastor Kebaia Sangte an ti mai kha khan rawn hmachhawn a. Kei kha min han ti kha Mipa lu chu Krista a nia, hmeichhe lu chu mipa a nia. Tin, hmeichhia chu mipa tan a siam a nia. Chutiang ang beiseiin nupui hi ka nei dawn hleinem, ka nupui tur chu ka ta tur a nia. Chuvangin chutiang a nih dawn chuanin. Kan innei lo ngan mai lawm. In rem ti lo te chuan innei lo mai pawh ka pawi ti lo e ka ti a. Ka chhuahsan ta ni. Ka chhuahsan kha kan in inbiak pawh khan phal tawh lo va. Lehkha kha ka thawn ta. Chuan lehkha kha ka zuk thawn a. Chungah rawn i riah. Enga? I lehkha thawnah chuan i riak. Chu chu nia ka lehkha thawnah chuan a hei i chhungten chutiang khatiang chu min tia hei hman nia in pastor te hial te nen mi an rawn ti a kei chuanin keimah min duh a min rawn nei a Nih loh chuanin baptisma te hi chu ka chang dawn lo va, ka chang tawh a, ka rinna hi a ngai reng a. UPC ah pawh awm ila ka rinna chu ngai reng dawn tho va, amaherawhchu hmeichhe lu chu mipa a ni, mipa lu chu Krista a ni tih hi i hriat ka duh a. Chuvangin hetiang a nih chuanin inthen ila an mai. Kan inthen anga inthenna hei hi ka tawngkam hnuhnung ber ni rawh se. Kha ka zuk tir ni. Kha kha lo chhiar kha eh tiang a nih chuan a tia eh puan puan tah thiam a nia ani hi hetiang ang kawngah chuanin nula zei tak fel tak kha a nia. Hmel pawh tha bawk ang a. Aw hmel pawh hmel vantlang pawl tak a ni. Khatia kan tih khanin a puan kha a tel tawp tawp a, a puan tahna in nula hnu hnenah khanin puan puan pakhat puan pahnih a lo dah a, hei hian hei hi nei se la hei hianin min rawn khuh rawh se tih a lo tlan bo ta a ni. Ekhai le. Tlan bo ta. Kha kha keimah avanga tlan bo a ni sia ka zawn loh chuan ka ti a, khalai khanin kan khawtlang hruaitute khan AO silai kha an lo an haw a, Ngawitu hei savawm chan tur ka hria ka lo haw teng ka ti a, ka haw a, mahse a thang a thang a, An lo hret ta khu a khaw mipui khan a pumpui khanin. A tlan bo tih chu maw? Aw, a tlan bo tih kha. Chuan zanah chuanin zan ngaihna kha kan hre vak ta lo va. A khang lai chuanin eng kan nei tha bawk si lo a. Torch light pawh kha a dik tak chuanin ramhnuaiah kan chhi vak ngam lo va ni. Nei mah ila sipai kha kan la hlau va maw? Kha kha tikhan a nangni zawng eh a pa a nu leh pa te khanin a unau pa hnenah khan a renga nenin nangni zawng saw lamah i lo lamah va kal ro zanin lah laiin lo lamah ni ang an ti a. Kan kal ta a zan a zan khanin zan dar 12 velin niin ka hria kan kal kha eh thawhhma kha KMD vel a ni ta chuan kan va kal ta kan kal tlaivar thak ang a ni mai a haw chuan a tukah khanin a khua khan an lo zawng a ni. A khua khan an lo zawng a, an zuk hmu zo si lo a, khutah kan veng hemi khawthlang lampangah hianin tui tla kan tia, tui tla mar zuk thlen thlak dawn khumi lengkir, lengkir khu awm ta tui tla mar zuk chhuah dawnah khuan hangah te khan zuang thla mai mi an tia an zuk kal a, a hnu hma chuan hmu a mahse an hmu si lo a. A tawpah chuanin amah kha hetah a lo biru a rawn tui tla chu a rawn zawh chho ta, a hnu kha an hmu ta. An rawn hual chho zel a, an rawn hual chho zel a. Na tlai dar tih bawr velin a nih chu an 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 zawng hmu ta maw? Chu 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 a nu leh pa te hnenah khanin a ni ka neih loh chuan ka inti thi tho tho dawn kha ti ta sia. An nei neih loh kha rem ta lo a, kan innei ta a. Kum ruk kum ruk chhung kan innei a, fa kan nei chuang lo va. Kan inthen leh a, a lehlamah chuanin khang lai te kha mihring nunah hianin tun hnu hetia han hrisel loh hi chuanin a van ngaihawm em ka ti a ni. Vena. Tiang ang khanin khatiang ang thil kha ka tawng hlek hlek a maw? Nia, kan hmel hi chu tha lo. Kha kha ngaw rawh aw. I in inneih khan tikhanin UPC ah pawh khan i lut ta chuang lo va. Lut ta chuang lo ve aw. Engati nge? Lut ta lo va. Khati khawpa inhmangaih si kha kum ruk velin leh in inthen leh tak mai dan te kha. Nia, kha taka kha a ni kha a rawn inlet duh bawk si lo va maw? A rawn inlet duh bawk si lo va. Chu chu mihringah hi chuanin tlema han intihthiam loh hlek hlek te pawh hi awm ve a. Mahse ka thin i chutiangin kan inthen dan pawh kha i thinrima intichhuak pawh kan ni lo. A an in lamah a awm a, chuanin min ma dawn nge a rawn ti a. A, aw, ka mamma eng chu tawk mai. Tikhanin inthen ila i inti leh tawh lovang, ka ko leh tawh lovang che. Vawikhat mah ka ko leh tawh lovang che, i tlan a nih chuanin i awm hlen a ni mai ka ti a. Tichuanin mark angin ka chhuah tir ta maw? Aw, aw, aw. Nia hman ni deuh a a tan tir a, kei chu hetiang lamah hi chuanin ler veng reng deuh ka nia ka tih fiam a kha. Hmeichhia reng reng hi tila nupui kan nei a, kan tih kan sawi tawh hi chuanin thlen hmak hi ka duh zel a. Tin hmeichhia pawhin kan tia kan eng lo hi chuanin ka hmel che hle takna min ka zunah hian an uai ve tlat zel hmel tha deuh pawh hi maw. Zawl ID nei lo maw? A nei lo chutiangin zawl ID hi ka neih pawh ka hre lo maw? Umm. Suai nei niang nangmah khan. Nia, suai hi ka neih a nih ka ring a maw? Aw, aw. Hei, nia, tun hnu, hei tunah chuan upa kan ni tawh, putar kan ni tawh. Tlem a kan that lai deuh ah pawh ka han tih deuh chat a hi chu ka lakah hian an bei chat mai ni, tuna ka nupui pawh hi. Ani pawh mi nu a ni tawh tho va, tlem a upat tawh hnu a innei kan nia. Sum kan rawn chhuah dawn e an ti a, e rawn chhuah ro rawn chhuah ro ka ti a. An rawn kal a, an rawn lut chho a, chhuah in duh tak tak zawngin a that chu. A ti a. An han insiam a, an insiam zo kha, umm, a nia in chhuah dawn chuan in tawngtaina kan hmang a ni ka ti a, ka tawngtai ta, ka tawngtai zo chu e ka kal leh lo mai a ti. Mai hlimsang i em? A hlimsang vak lo ve kei chu maw? Chutiang hi ka hlimsang vak lo va, ka hlimsang pawh ka ni lo va. Khatiang khatiang te te kha ka nia. Hei thiante hnenah hianin fiamthu thawh nan hian ka hmang thin a, tunlai thianten rawn leng thin a. Kei chu nuna mai ka duh hleinem. Pakhat a tlan bawk a, pakhat sum chhuah tum a chhuah leh lo te ka tia fiamthu khanin. Khatiang ang khanin mak ve deuh ka nihna lai a awm a maw? Hmeichhia kan tui deuh chat a hi chu an nghet em em mai ni. An mak ve ve chu. Chu lo chu khang khang lo kha han beih deuh hlek ang chi te la nem hmeichhia nula hrim hrim. E i hming chu sawi lo ila lunglei ah an nihna pawh sawi lo ila a hmeltha teh reng mai hmeltha lutuk Mizoram ah hian ai hmeltha an awm angem tih tur a kha mi ngaizawng lat a nih chu. E khai le. Mahse nupui ka nei tawh a ka nupui then hi ka duh tawh lo maw? Tara lama nupui han then hi ka hreh riau tawh a. Chu chu engtik kum vel nge ni ang? A la rei lova 2000 leh sawm bawr vel khan emaw e 11. Ngaw rawh, nuthlawi tho ni lo maw? E nuthlawi nang, nuthlawi mai ni lo, nuthlawi pawn min ngaizawng nasa mai. Lunglei khawpuiah khan maw? Aw aw. Chu chu i 21 vel chu mahni lawk kha ni mai a. Ni mai e aw. Chumi nangmah ngaizawngtu hmel tha zet mai chu kum engzat vel nge niang? E kum 22 bawr vel an ni ang a. E heu. Chu chu chuan eng ei ti? Eng enga? Lunglei chuan eng ti a awm mai ni? VC kha kan nia maw khalai khan? VC kha kan nia khitah office ah office dawr te khan kan kal ve thin a. Min ngaizawng tlat a nih chu kang ho khan maw? E lak dawn ṭiah ṭiah hle mai. Nia Khang kha an tam mai i ti mai ang i zawt thu awm lovin hei ka thianpa pawh a awm reng a lai sawrah lah hian khalai ka thianpa chu thiante ho in an hre vek dawn a maw? Mahse an hming chu ka sawi kher a ngai lova an nihna pawh ka sawi kher a ngai lova khang atang khanin Hei Pu Renga thusawi lo an ti anga an lo inhre ve mai ka ring a maw? Tam tak kha chuanin. Ani Lungleia chung ho ngaizawngtu te chu hei inriak thin anga Lunglei khan tiraw? Riak thin e. Zanah te an rawn leng thin nge? A i leng vak lo ve i Chutiangin an mi ho kha chu mi pangaiin mi an leng chhuak vak lo va, keimah hianin vawi hnih khat chu ka ih zan hnih vel chu ka zuk lek a maw, ka leng a. Bazar a bazar mi dawra inhmuh kan nia, chungte chu hmarawh chu an mahni Bike vel, scooty vel khan min phur ve thin. Khawimaw laiah kan phur ve thin. E khai lo chen a dawn riau mai a. A nih chu. E hi mihring ngaiah chuan kum 20 sawm chho velah chuan kum kha i upa ve dawn a. Kum 50 60 kan hnaih 60 vel kan ni mai thei. Nia chu Tunah ruk kua kan ni ta maw? Chu tak chu ni mak ka tih nasa chu. Zawl ID hi i nei hial hial nge mak ding ka rilru ka lo seng deuh a. A nih leh chumi lunglei mi ho chuan Lai sawra lei haw hnu khan an la rawn phone thin che em? E, phone ve nual e, Zobawk nula phei chuan e min rawn phone deuh reng mai mawle. Zobawk ah khian nula aw mahse Zobawk nula chu nula te reuh te hi ni maw? Tunah phei chuan nu a ni daih tawh ang ka ring. Chu phei chu ka tute hovin khanglai khanglai phone chu smart phone hi ni lova keypad mai mai kha ni mai a kan phone luh kha min lo man sak alawm ka tute hovin an man chhuak che ni maw? Aw man chhuak e. Ngaw rawh, in nu, in nu ṭek riau lo maw? Ai, lo hre leh mahse ka pawi ti lo maw? Umm. Siamthangi zaithiam Siamthangi nen pawh lian deuhin thla thla kan la lo a bingah ka fawp a. Ehe khai. Amah pawh lo hre leh mahse a huat ka ring lo a. Khang lai bawr vel an mi chu thian tha anga kan han neih ten bia maw? Um um um. Nia, hetiang thian tha ang chuan engmah kha pawi chuang lo va, lo tak tih lem loh kha chuan maw? Um. Ani chu ni chu a ni. Kha eng a hmeichhiat lampang a ka va uanna lam ni lo khanin mite hian min kawm ngei hlep zel a. Um. Nula ho hrim hrim hian maw? Um. Mak ka thiante pawh hian an ti thin a, nang hi zawl ID nei nei lo maw te min ti a, nei zawl ID engtin nge maw ka neih bik a, nangmahni ang tho ka nia lawm ka ti thin a ni. Nia, kha kha kei pawh mak ka ti a, ka ti deuh a. A nih, hei i tlangval chhoh hunah pawh aniang a, pa i nih hunah pawh aniang a, nula te in bem ta. Han chet fuh loh, chet chhiat ang chi te nei thin em? E, nei teh reng e. Hei lai saw la hrim hrim hian maw? Aw. Chu khatia min zawh takah chuan ka hre chhuak uar mai. Lai saw la hian chu Pu Zomawi nen bawk hi kan nia maw? Lai saw ral ho, Lai saw ral nula ho khan keini pahnih kha min ensan an ni. Ngati nge an ensan na che u? Eng nge ni an duh loh zawng deuh kan lo ti niang. Ro khan rel a an ven a, min ensan a, Kha kha kan hre leh si keimahni khanin leh an rawn leng a nih pawn biak duh lo tur khan lo ti tlang a ni. Pu Zomawi nen hian inkhang lai chuan kan inkawp ve maw? Kha khan lo ti ve ni. Kan hre leh sia tih dan kawng ngaihtuah ngaw an tia. An zaikhawma zan khat chu an hotu ber a kha. Kan thlur bik ta lo mawle. Kan thlur bik ta chuan zaikhawmna ah khan kan hnungah kan a rukin kan chhawm chho va, zaikhawm in then dawn tep khan kan kai lui ta lo. Kan kai lui ta. Ka duh lo, ka duh lo. Mi hriat kha hlau ang reng bawk si. Ka duh lo, ka duh lo, mi ti su, mi ti su a ti. Keini kha kan kai lui tlat. Mahse, a nakinah chuan inthil rel kan hre vek. Eng a ti nge Laisaw-ah i hetiang hi inrel duh tih bik te in nei a, bik lo te in nei a, heng hi a tha lo. Keini chuan tih bik kan nei lo chu. Hetiang ang thil hi in ti leh anih chuanin a sual pawh kan sual ngei ngei chu. Kan duh chuan hei tunah pawh kan keu thlu reng thei che, nangmah chu i nih hi. Kan tia daiah khan kan kan kai phei daih a maw? Hetiang ang khanin Pu Zomawi nena kan che che vel hmeichhe ho khanin min en san san ve ni chu. Kha kha eng nge chhan ni ang aw ka ti. A chhan a chhan ni ber a ka hriat chu maw? Aw. Keimahni khanin Laisura hmeichhia mai mai kha lai chuanin a nihna takah chuanin Police kha MAP ho kha Marpara khan an rawn awm a, an ngaisang lutuk kha maw? Police ho an ngaisang lutuk kha. Police ho hi in ngaisang lutuk hi a dik lo a ni. Chuvang chuan police ngaisang zawng zawng chu an duh an duh lo ang chen tur men tur te kha kan ti ve ni. Kan men lui ta ni. Khami avang tak khanin min hua min haw bik ta keimahni kha maw. Pu Zomawi te a hrim hrim ah in che pa thin hrim hrim a niang chu lo ah pawh chuan en Laisa ral nula in a en san chhan cheu kha chu lo pawh chu awm ngei ngei ang. Nia, E Pu Zomawi, Pu Zomawi nen bawk maw? Aizawl kan kal haw kha khaw pakhatah kan riak a, kan inkulh a, kan inkulh a nula, an nula kha a mu sual lai kan hmu lawm. Amah pawh hian a la hre reng ang chu. Pa eng emaw tak tawn hriat pui eng emaw deuh deuh hi ka nei ve a ti mai ang hetiang a ni. Ngaw rawh chu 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 a dah vekin mu tihna a ni. Min a khumah khan an mu maw? Aw. Ani chu khum thlang lampangah hianin khum te kha nei ta a ni. A nu leh pa te kha khum chak lamah. Khak lai chuan inkhar la te ten kha keini kha tap chhak eng lovah hian tiang kan mu tar thei a ni mai a, thian thian pali kan nia maw? Mi pali kan nia. Kan thiante pahnih chun thi tawh a, keini pahnih hi kan la dam ta. Aizawlah anni kha an inhlawh ta maw? An inhlawh a, bawng tuthlawh leh sual dur an hralh ruk avangin an man a, jail-ah kum khat an tang a. Chumi an tang chhuak chu keini kan zin haw nen khan kan haw rul tlang a nih chu. An anni pahnih kha jail ah an tang a, kei ka thianpa pakhat nen Aizawl ah inhlawh fa tura kal ve tho kan nia. Mahse inhlawhna mumal kha kan hmuh loh avang khan kan haw ve leh mai a. Ani kan haw lam a kha khawp pakhatah kan zanah khanin inkulh kha kan dil a, kan riat ta. An nula kha puan a zar lo bawk a ni. Kawmchar lampang hi a hawi ta, an kawmchar lampang a hawi a, he lam pawn lampang kha a rawn eng lo sia, khua lum sia tun ang hun kha ni sia. Zingah khan keini zing kal tur kha kan nia. Zing kan han tho kha kan thianpa kha lo hmu fuh kha torch light in a nen sat sat a khai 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 kan ti kan kal kan kal a kan chhuah hnu zawngin a hria mai thei a kan chhuahsan ta daih a zingah Khaw en leh en lovin kan kal daih ta maw? A pui dawn hle mai a. A thenah chuanin a nuih zat thlak anga a rawn harh palh hlauh ang tih te pawh ka hlauhawm deuh tur a nia. Nge a rawn harh anga hmarawh chu khang lai kha chuanin dan leh dun hi la awm vak lova hmeichhe dan lo hi. Hmeichhia te pawh kan sual mai mai a. Mi tih vak na khan nei lo va, kan sual a ni mai a. Kan sual hlawhtling phei chuanin a hlawhtling an tia tlangval ho tan phei chuan lawm sakaiah khan a tlak a. Khatiang vel kha a la nia, dan leh dun kha Hang lai chuan a awm lo, tunah hi chuan dan te hi tha tawh a. Hmeichhe khawhkhirna dan, hmeichhia chawisanna dan te lo awm chho ta. Tunah hi chuanin hmeichhia te pawh hi kuah mai mai ngam pawh ni tawh lo ni hi. A dik chiah awm. Chuanin khalaia Aizawla inhlawh tur thian pahnih bawng tuthlawh leh suah dur kal ru khatah khan Pu Zomuan ve leh pek alaw? Aw Pu Zomawia leh a unaupa an nia maw? A unaupa nen an nia, a unaupa chu hei a thi nge dam pawh kan hre lo a, BSF ah khan a tang a maw? A tan atangin Laisura hi a rawn thleng ta lo reng reng a, thawm ri pawh kan hre tawh lo va. Chuan kan kal Kan kalpui pakhata chu ka unaupa tho a nia chu BSF ah khan tang a, nikum 2024 khanin Chawrachanpur ah a awm ka tih kha a boral ve thung a. Pu Zomawi nen hian kan la dam a, Pu Zomawia phei chu mahnia Pu Zomawi kha mi tum kha chuan tiraw kan hmu chiang a ni tiraw ka ti a nui vur vur a Kohhran upa a ni tawh reng se han kha ti lampang kha han sawipui vak a kha a nuam hi ka ti lem lo a. A dik ve reng mai. Mahse kha Pu Zomawi kha tui lampangah khan a che chhe thei bawk si. Nia, a thil tih reng reng hi maw Pu Zomawi chu ka ngaihtuah mai mai a, a ni hi nge pa awm khalh ve deuh a nia, palian chu ni lo va, a ti phut phut ve a thil reng reng hi. I a van duai ve a, tunah pawh a mit leh lampang an bel te hi a kal lohna tur ah hian a kal em mawni aw te ka tihpui thin a. A che a che fuh hlei thei lo thil reng reng ah hian maw? Aw aw a nih chu. Eh a van duai leh zauh thin a kha zelah te lo tang tawh. Buang tu thlawh leh sual dul hrela kum khat han tan kha chu an tang rei deuh bawk a nih kha mawle. Khak lai kha chuan nge ruk ruk case kha a ni ve deuh tlat a, a lehlamah chuanin eng eng nge a dangah pawh tihsual an nei niang. Amah phei chuan sawi duh sila sawi tur a nei chuvang khitah khawi khua nge ni zai a zai hi zai thiam si lo va ka zai thiam a tia zai lui tlat a khaw pakhat khaw pakhat ah khan social na social meeting kha an nei a khami ah khanin ka zai thiam a a ti a zai thiam a zai thiam si lo aw lian ropui si tlai ropui si Ka zai thiam a lawm a ti zai lo. In tlangval dun hi in tlangval dun hi misual takin nih ka ring. Amah chuanin a sawi thu miah lo ang a maw? Chu te chuanin tumah khan an tibuai ngam awm si lova in sawi ngam a ni ang. I khai khalai khalai dinhmunah te phei chuan maw hetia a van vak nero lai ringawt a kha MNF emaw kha hei public civil mi ho te kha chuan kan ti deuh vek a nia. Khami avang khan englo na vengah pawn han inti lal alawm. Hetiang khanin an an inti lal a, an duh dan dan khan an le an tleu an leng kawi thei a. Khatiang vel kha nia. Kan duh tawk rih mai dawn em ni ang? E, a lawmawm hle mai. I tam hriat te kan han ngaithla leh thei a, kan lawm lutuk aw. Awle, awle.